Awle, vawiin hi ni 29 thlaruk 2025 a ni a. Nimin piah mai ni 26 thlaruk 2025 khan Bualpui H ramah Saphai lian tawng tawraw tak mai chu nu ho pa zawngin an hmu tlat mai a, an hlau a, an tlan haw a. Tichuan, a tukah midang pa zawng bawkin an hmu leh a. Hetianga Saphai lian tak mai Sorkar humhalh, Forest Department humhalh an khaw bul hnaia a lo awm mai hi an khaw hruaitute chuan mi kut palh a tawh palh mai an hlau a. Tichuan, Forest Department hruaitute hotute lam be pawpin, A, kan khaw ramah chutiang khatiang chu hmu ni a, min rawn en fiahpui ta che u tih ang zawngin an bia a. Forest Department hotute pawn a rang a rangin Bualpui H khua chu an pan a, tichuan vawiin hian an zuk chian ta a. A awmna hi hnim pik ka chat ar thla dawn kan han ti zawk dawn nge ni? Chutiang hmun chu a nih vangin hmun rem lamah an han pawt sawn a, tiang chuan chiang deuh takin a hmuh theih ta a ni. Hetia hmun fai hmun rema an han pawh chhuah takah chuan thil dawlh a nih ngei tih a hriat theih a, a dawlh hi a te lo viau nih pawn a hriat a ni. Amah hi an sawi dan chuan a lian vak lo va, a lu te phei chu lian lo tak a ni a, chuti chungin hetiang khawpa lian hi a lo dawlh thei tlat mai a ni. Tunah he saphai lian tak video hi kan lo thlir phawt ang a, chumi zawhah Vawiina a chian tura zuk kal te zinga mi VCP leh yma hruaitu hlun lo ni tawh thin kan kawmna kan ngaithla zui dawn nia. I mu em u ming? Lalma a kim heng sawn chho suk suk hian hei lian khawp mai. Mihring a ai pawn a lian. Hei hi nimin lama Liankhawpten video a an lak a ni e. I mu em? Sakhi vel a niang a dawlh a. Sakhi nge dawlh ang aw hei hi aw. Sakhi a chu ti em em in a sei dawn a mi a dawlh a hi hei. Sakhi nge dawlh ang a. Hei lian khawp lo hei. A ke a dawlh awmna te hi awm hma lam Khi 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 a va a va chho suk suk khi mu em? Engmaw tal a dawlh ang hei. Sakhi a niang a rapthlak em mihring a niang. Rapthlak khawp mai hei sakhi nge mihring nge dawlh ang a hei. Ngam tawh lo. Hei lian khawp mai hei. Enge a lu kha la lo a zo in a zo thawt lo a rapthlak lutuk hi a. Awm dan hi hi a tam lutuk. Sakhi ni se ti em em khan a lian dawn mi vawk vawk. A lian khawp mai hei. Lalma min vawk. Enge dawlh ang aw ka ti hei. Min vawk pui kha maw. A pumah hian a leng vek ang hei a pum a mi vawk pui chiat kha chu nia. Lian khawp mai. I hmu thei em ti khan? Khi a tawlh chho zel a. I hmu lo mi ti khan i hmu em? Mama thla te in lai e. Lok aw video in kan la dawn. A lian tawh khawp mai. Lok aw. Aw chi tawh lo vek tawh. A rawn cheng ang hei nau Ka zu. Hei, saphai chu kan hmu e. Aw tawh. Lian khawp mai hei. E a e e. E a e. A uih mai. Aw kha. A seng nge aw. Hei a ru kha a lu a lu kha. Fa te. A lu a lu saw lai a lu khu a. Lu khu khu khu. A lu lang. A ti su ti su lo awm lutuk. A a kawlh hrep tawh a. A kan lo en duh che lo. Zah ngai rawh zah ngai rawh. Chiang duh. Hei hi an ni thumna atana en kan ni a nimin ah te min leh te an lo hmu a pa an veh a ramhnuaiah hei kawnpui ramah bualpui h ram chhunga awm a ni a amah hi hei a hrawl khawp mai a thil dawrh hi eng nge ni ang kan hre lo va ama lu hi chu hei hei hi a ni a eng nge ni a dawlh hi chu kan hre lo nangin vawinia an zuk chian turin kan kal a amah hi a kawlh tawh khawp mai a ek te a rawn e a a ek pawh hei a var hei tiang ho hi a ek a ni a tiang a var ho awm thliah thliah hi a ek ni a rawn e zawi a hei pa veh ten niminah pawh an lo hriat loh vangin an zut a an hnim kengna a lo awm si a tiang hian. Vawiin leh kan han chian a ni e. Bualpui H ram chhunga awm a ni. Hei hi saphai a ni a, Bualpui H ram chhung kawmpui rama awm a ni a. Tun hi a vawi thumna a nia pa vein an hmu a, vawi hnih chuan a awmna hi a lo thlak deuh hlek a vawi nia Thingsai lam kan forest department te nen kan zuk zawng a tiang hian hetlai hmunah hian kan zuk hmu a tuman tina lo se kan ti hle mai a amah hi kawlh ve tawh a ni tih chu a hriat a thawm awmna lamah hian a lu hi ehh a ti che nghal zel tawh mai hei hi a nih dan a nia a fit vel a hi. A chiah hi kan hre thiam lo fit fit sawm ve fit 20 vel nelh nawlh ni turah chuan kan han ngai a ngaihruat na in a teh hiang a awm chiah loh deuh avangin hei hi a ni a hei hi a lu hei hi a lu a nia hetah hian a kal a tikhian kal chho a het lampang a mei lam hemi rek atang pawh hianin rin aiin a tawm a hi a la thui riau mai a. Hei hi kan hmuh leh tih dan na chu a ni a, hei vawiin leh kan zuk pan chhan a ni a, awmna hmun hi Bualpuia's ram Kawnpui ram a ni e. A invo nasa chhur chhur khawp mai hei hi hei lu nia a lei hi chhuah zauh zauh bawk a um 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 hei thawm awm chuan in a invo a ti hian a rawn ti nghal zel mai si a an hnaih tak tak pawh hi ngam awm bik chiah lo va hei um chet hlek chuan ti khian a lu hi a kan a. Mi hian tina lo se tih hi kan duh hle a ni heng hi vang ve tawh turah te pawh kan ngai Bualpui H ram chhung kawmpui ram a awm a ni e hei hi a ni thumna atan a kan zuk hmuh leh a ni e. Entute kan tam khawp mai. Tunah hian Bualpui H ram chhungah saphai a awm a, tunah hian kan zuk en a, a inti zel mai a. Hnai deuh han lak en chu ka hreh ve deuh a. Awm a kan zuk chian a. Awle tunah Hemi saphai chian tura zu kal zinga mi Bualpui HVCP Pu MC Lalawmawma, Pu Patea tia koh ka kawmna i lo ngaithlang u. Hello. Aw Pu Patea a ni em? Aw ni e. Hei Rama Chhangte YouTube channel atangin a nia maw? Aw. Aw. Inkhua rulpui lian lutuk Saphai lian lutuk in hmuh chung changah khan han in kawm lawk a thei em a rem em? E rem e rem e aw. Nge aw. Kha kha engtin nge in hmuh dan nia engtiat nge a tirah tunge hmu hmasa tu tih te kha a bul deuh atangin min hrilh thei em? E e e. Chu kan veng ami nu ho pa ve in an hmu a maw nimin piah khan. Aw. Chuan nimin ah khanin pa an veh leh a chuan chutah pawh chuan nu pakhat in a hmu leh ta chuan. Aw. Kan za ho an inko khawm hlawm an chu te khan la a chu chu eh vawiinah forest department lam te hriat tir niin mi in an khawih nat leh khatiang tih te kha kan hlau ve bawk sia. Aw. Kha kan zuk chian a vawiinah kan zuk kal leh a maw? Aw. Kan zuk kalna chuan a awm hmun a kha chu a lo sawn a mahse amah kha lo len avang khan a kalna kua hi lutiah Angpui hian a kua phei deuh rung avang khan kan chhui a, vel kan han chhui kha a lo vak hla thei lo a maw? Chuan a video ten kan la a, kan han en a, Forest Department nen chuan kan la video te chu chu kan hmuh dan leh kan hriat dan a ni hei kan thlenna pawh la rei lutuk bik lo e. E a ni a ni a video te chu in hmuang ang chu ka va duh ve mawle. E e aw ka rawn thawn ang che aw. Aw chuan a nih leh chuti lo deuh te chuan a hmain ah inkhaw dai velah hmuh inkhaw bul velah khan hmuh a ni tawh thin em? Hmuh a ni ngai an sawi ka la hre lo. E a nih chuan tunlai hnai te ni hnih thum chhung khan in hmu ta kha a ni ta. Ni min leh min leh kha ni awm mai awm e tun kar chhung vek a hmuh. Aw a nih tak chu a lian khawp khan ka hria engtiat nge ni awm a in han hriat le? E ka hriat thiam dan chuan puitling. Puitling lian deuh hi dawlh ta se chutiang ang vel chu niang a, sakhi pum sakhi lian ve pangai hi dawlh se chutiang vel chu niang a. Aw, ani amah kha thil dawlh ni hmelin a lang em? Aw, thil dawlh ni ngei chuan a hriat. Aw, ani chu a, khami a lian lai kha a thui hmel viauin ka lo hria maw? Aw. A thil han dawlh ah pawh khan thil te, thil tawi tak chu nih loh hmelin ka hria dawlh a kha. A a ni lo mai thei ni. Aw, a ni. A nih leh khami a dawlh a puar lian lai lo kha a dangah kha a lian tho em? A zuih thut mai. E, a nih chu. E, a lian. A sum zawngin teh ta ula sum engzat nge tling thei awm ang le? E, ka va han hre thiam lo mai. Umm. Kawng pawn ka hre thiam lo khawp mai. Aw, gas bur ai chuan a lian hmel ni maw? Gas bur ai chuan a duhawm ang a. Aw e a nih tak chu. Chu a tira hmu hmasa ber tu ni min min leh a, ni min piah hmu tu te khan ah an hlau viau nge hlau viau lem lo? Hlau an hlau a, haw nal nal a ni min ah pawn han hmuh leh khan an haw leh nghal daih an hlau a maw? Aw chu chu an inhrilh pung lo em ni? Khalam an kal leh ngat na chhan kha eng nge ni? Chu an inhre hlawm lo. E. An inhre a, chutiangin anni pawhin an hmuh thuak kha han puan zar tih pawh an nei chuang lem lo maw? Aw. Ai nih avang hian pa tina thintlang kan nih avang hian ram tinah hianin kan ve a, kan vak kual thin a. Aw. Na pa ve. A hmutu phei chuan a zuk khawih nghe nghe kha tlai kat chat kan tih hmuna awm hi a lo ni a. Insawn thei lo kha kha a zuk hai zawng te khan a rul a kha a zuk hai em aw. Aw, a nih tak chu. E, a va hlauhawm duam han hmuh thut thil ah chuan. Nia, a lo kawlh tawh khawp mai vawiinah pawh kan han chhui a, kan han khanin kat chat hnuai awm vangin kan han pawt chhuak a. Aw. Han lak chian deuh kan duh vang khan a inhrosa kuk kuk mai. Aw, a nih leh a sei lam kha eng ang nge niang? High Sikul zirtirtu kha awm ve a, han ring hlawm teh u engtia sei nge niang kha kan ti a, mahse keimah hian chuan ka ring thiam lo khawp mai a, anmahni 12 chu a tlin dawn hian tia chutiang ah kan ngai ve ringawt a. Amah hi kal zel avangin a ngilin a awm duh tlat lo va. Aw, a nih tak. Chuan a hmu hmasa ber tu kha tute nge khah? Eh, tunge Fela nu Fela nupui hming khi Etheli. Aw, eh. Etheli. Hmu hmasa ber chu. Aw, chu chuan amahin maw hmuh? Aw, amah ania mahse thian te nen chuan an ni tho awm e. Eh, a nih chu. A engi nen a a unau nu nen nih chu. A lai. Engi nen engi nen a? Aw, Pima engi kha u a ni ta maw? Aw, nen. An hmu anih chu. Aw, chuan nimin lama hmutu te chu i tute nge ni ve thung le? Nimin a hmutu chu Thari te. Aw. Pi Thari. E, a ni tak chu. Um. Ani khami a hmu hmasa tu te an hmuh ina han sawi khan midangin an ngaihven zui ta lem chuang lo tihna em ni? Lo. Ete mai tih? Ngaihven lem lo. E, a ni chu, a zu ngaihven kha nia. A tih tum pawh khan awm hran chuang lo. Umm, a nih tak chu. Chuan nimin lama hmutute erawh chuan tikhan an han pun deuh cheu a ni maw, VC? Aw, aw. Te, aw. Tichuan Forest Department lam chuan engtin nge hma han lak an tum tikhan khawih lo a, ama tla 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 tur khan. An sezawl chhuah tawp tawh mai dawn nge? Engtin nge? A mipui hnenah pawh zirtir nan nei ang a. Aw, Forest lam chuanin vawiin tlaiah pawh min au sak ruam te VC lam kha kan au ang a, tuma tih nat loh tur leh khatiang vel khan dan ina hrem kan nih theih dan lo ti na emaw lo awm chuan tih kha kan au ang kan tia. Tlang hruaitu tena kan han duh dan deuh en chuanin Mahse dahna te an neih chuan museum lamah te an keng thla thei se chu an pawt that ka ring a. Khute awm reng chuanin lo a thil dawlh a khu lo ei zo ta ang ni se tan pawh hianin eng nge kan hre chuang lo a. Aiah te chuan a lo dawlh tih te chu awm mahse tunah chuan mi a va dawlh a va tih tih chu hre lutuk lo mai la. Awmna chin hi chu awm ve thei ang a, kan te khu tlai khu hla lutuk a tih loh avang chuan. Aw, a nih chu. Hei, Saphai sual te chuan tunah pawh tih chhuah tura ka ruahman mek a awm a, mi a nupui a lo ai kai a, pen hnih khat chauhin a lo. I seh lo a kha a va tla zep a, a va hmuh khan maw a lo khawng vek tawh a, a nupui chu ding reng si khan chumi chu khawng reng tawh kha ding reng a khawng reng engmah hre tawh si lo ding tho thei si kha ding thei tho si kha a inkar a va tle a va tla zep a, saphai chuan a lo seh ta maw chutah e e tia tikhan thingin a vua aw mauin a mau vuahna kha a lo chhe siah tikhan a chem a piah a dah kha a va la a khan a that a, khang kha chu forest lam pawh an haw lem lo in ka ring a maw. Aw aw aw. Nunna chhanna tak meuh meuh a nia. Aw. Chutiang chu ka la ti chhuak lo hret a. Chutiang mek lai chuan hei chanchin dang ka han hre leh a. Chu chu phei chu fit 20 chuang a sei. Aw. A rih lam pawh thil dawlh miah si lo kha quintal khat leh a chan ve vel a nih an ring tlangpui vek a. A hmu chiangtu bawihsawmtu te khan. Chutiang vel chu a ni. Aw. Chutiang chuan khan sawi zui ta ila midang a lo beih kha a lo awm ve thei angem aw tih te kha a lo kawlh tawih ti sia. Nia, a kawlh khawp mai. A inhrosa kuk kuk mai. Aw. Engtia a su ang deuh hian nge? Aw. Aw. Chung lai vel. A su ang deuh khan. Video ah in la tel em chung lai vel chu? A kan tawng lutuk a, mah kha mi a thawm a chhuah ang kha chu hriat chiah lo maithei a, mahse a video chuan kan la tho a maw? E, a nih tak chu aw. A nih tak, a lawmawm khawp mai hei inbiakna hun remchang min siam sak a, ka hriat suah lo chuan VCP niin ka hre nghe nghe a. Aw, aw VCP ni e. A nih tak, a nih ka lawm lutuk e aw. Aw, awle awle. Awle. Awle tunah vawiina a enfiah tura zukal te zinga mi Pu S. Lalthaliana, Pu Thatea tia koh ka kawmna kan ngaithla leng a. Ani hi an khuaah hian yma hruaitu te pawh lo ni tawh thin, hruaitu hlun ve tak a ni a. Tin, tunah hian High School Headmaster a ni mek a ni. Tunah kan inkawmna i lo ngaithla ang u. Hello. Aw Pu Thate. Oi. E hei Rama Chhangte YouTube channel lam atangin a nia maw? Aw. Tunah khan in VCP ka lo be zo chiah a. Umm. In zu kalna chungchang velah khan enge khami rul chungchangah khan i han hmuh dan leh a len dan a sei dan ah khami chungchang velah khan enge maw min hrilh thei em? E ah nia hrilh ve thei ang chu ka hmuh dan ringawt te chu. Aw hmuh i hmuh dan taka kha a kal te zinga mi ni vang khan. Aw a ka hmu deuh zuai a bul hnaiah chuan kan kal ve tho bawk a mahse ka awm rei lutuk lo a a tir lamah khain a awmna hria nimin a hmu tawh te a hmu tawh pakhat pa pakhat nen kan kal thla a kan zawng nen an hmuhna kha a lo chhinchhiah chiang mai si lo va zawng chiam chiam a kei kha chu. Ka hmu a hmasa pawl hmu hmasa pawl ka ni lo a an hmuh nawn leh a nia rawn ko a ka chho ve chauh kha ania a a rula chu aw ka hmuh dan te ka sawi hmain nimin piah khan kan naute an hmu tawh a chuan an sawi a niminah khan pa ui thin zawng pa uiin an hmu leh a. Chu chuan nia chuan nimin a hmu chu kan hruai leh a kan VCP te eh nen tukin zingah khan forest RO Thingsai forest RO ka va phone a hei saphai hnuaia thil a dawlh a lian khawp mai an tia mi hianin an lo tina palh ang tih ka hlauhthawm deuh avangin ka rawn phone che hma te in rawn la thei dawn em tiin RO ka va phone a pu eng a. Kan naute ka rawn tir phei nge tia forester leh forest guard an lo phei a kan inah rawn nghat a. Chuan vawiin atangin kan chhuak thla VCP pick up kan keng a kan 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 zu zawng ta kha ania. A rula chu a lian lutuk chu a ni lova tin chiang taka a sei zawng han teh hleih theih kha a ni lova. Nimin lama an hmuhna atanga hlam khat hlam hnih vel a ni ang em aw tih ang velah chuan lo insawn a. Tin kat chat hnuai biru deuh lai te kha lo chuh ve bawk avangin chiang taka han hmu a han teh hrih thei a ni lo va. A thil dawlh kha ka han hmuh danah chuanin gas bur ai chuan a lian ngeiin ka hria chutiang velah chuan a puar luah mai a. Chuan a taksa te chu tihian a inzial a, a tawm kual ve deuh bawk a. Aw. Pangaiin thil dawlh loin pangaiin teh thei se hmu chiang thei ta ila chuan fit a fit sawm te chu a tling awm ang emaw ka ti a. Chu han teh hlei thei kha ni lo a hnim hnuaiah ka chuan hnuai kha a han tawm ve deuh tlat a. Han pawh chhuah a han tiat ram hnuai han teh viau hlei thei kha ni lo a. Amah chu zero point six sawm bawr te chu tling ngei ngei tur kan ngai a. Chuan a thil dawrh chu a puar luah mai a, sei lutuk chu a ni lo a. Aw, a nih chu a. Phawrh chhuak thei ta ila a ni, a thil dawrh len zawng leh a rut taksa puar dan ngaihtuah chuan sanghal emaw sakhi, sakhi chal lian ve deuh te hi a ni thei engem sazuk em chu a ni lo ang a ka ti a. Aw. Tiang vel chu a inpuar lian a. A va han lian hem hem ve aw. Nia, rul hian lo mak khawp a, a lu te, a lu te kha chu lian teh lua lo va, mahsela a thil dawlh theih kha a lian riau mai a, a mak ang reng khawp mai a. Tunah khuanin tikhuanin a awm a, hei yma leh VC ah te leh WhatsApp group hrang hrangah te pawh hian kan post darh a, tumah tina lo turin. A tu pawimawh sawi lo a tikhuan awm ve mai mai se la tiat pawh mi ven him leh an humhalh te pawh chu kan duh lai forest lam te pawh an hriat tir chu nia chuan Wildlife Protection Act 1972 te hi kan han keu chawp leh chung chunga a hremna dan te neuh neuh te pawh hei public ah mipuiah hriat tir na zau zawk te pawh siam a khatia WhatsApp group kal tlang te pawh a humhalh a khatia tina lo tur a mipui te hriat tir awareness pawh han neih kha tha kan tih avangin WhatsApp group te kan hmang tangkai tiang chuan forest forest lam kan hotu te nen tangkawpin thil kan han ti ho vel mek a ni e. Umm a nih dah chu. Chuan ni leh khua atanga KM engzat vel nge ni ang? KM khat leh chan ve vel a niang a KM hnih chu ngem aw. A nih chu. KM hnih chu tling lo deuh vang. Aw rul an va lo mak em chu tiang si ina chu tiang khawpa lian han dawlh theih chu a mah kha a lian vak hmel lo a sei pawh a sei viau lo a kha. A lian viau lo a lu a lu vel En chuan khatiang dawlh thei turah khan ka ngai lo ka ti a, mahse a dawlh ve miau bawk si a. A dawlh lian reuh khawp mai. Aw, a nih chu. Chuan a hmu hmasa tu te khan an hlau viau ang tiraw? Hmeichhia ni si a. Aw, ka nau, ka nau chiah mipa, ka nau chiah hlu te nupui mah eng nge nia lal eng mawi leh A lai zawn i theli nia an zu kal a, an zu hmu mai a, ka nau nupui ma eng hi chuanin a hlau khawp mai a, a awmna lai khan zu hmuh khan hei pawi thin vel hi ramchangah leh hemi ramchang chhunga ka chak hmun deuh reuh leh tiang velah hian pawi thin te hi a awm duh a, chulai velah chuan zu keu kha a nia. Chuan an zu hmu mai a, an hlau va, a pa an duh tawk an pawt tawh tho bawk a, an haw san ta. Niminah khanin Pu Hmingthanpuia te, Pu Lalzuiliana te leh Pu Lalzuilian nupui Laltharzuali te pa veh chuanin zu kal ve leh a. Chuan Thartei chu niminah khan kan school ah a lo kal a, high school ah pawl sawm ho certificate rawn lam pahin a rawn sawi a, pa ka zawng a hnim ka va keu na lamah khan a lu te ka zu va khawih fu a ti a. An ni khan an hmu lo a, an hmu chawp ve leh kha nia maw, zu saphai awm tih te chu an hre tho in ka ring a mahse a awmna lai tak kha an hre mai bik lo a. Ni kar chat hmun a lo biru ve deuh nana lah kha chu hre si lo an kat chat kar vel leh engemaw vela pa awm beisei khanin a han keu velah khan a lu te pawh kha va khawih fuh ni awm tak a nia a rawn sawi vawh vawh a an bia a an tha takin awm ve mai te vawiinah pawh chu kan kil tawk va ramah chuan hnim hnuaiah chuan thla te pawh khan la Deuh mawlh mawlh hlawm a forest lam an hruaitute lah a kal ho zawng zawng khan chuan thla te pawh kan la a an kil tawh mai a awm ve reng mai a. Umm a nih chu. Chu Aw. Hemi chungchang hi YouTube a tihchhuah pawi lo ang tiraw? Inzirtir nan te pawh tha zawk nghe nghe in ka ring a maw? Aw, nia a pawi lo vang. Tih nat loh lam kha. Saphai awm mai mai hian mi pawi a sawi lo, mihring a tihna ngai lo a. Aw. Chu chu helaiah Bualpui H khuaah pawh hianin khaw mipui teitu mah tihna lo turin a kut vei deuh te hi a awm ngai a nia tiang te pawh Chu an awm a nih chuan tina tu emaw that emaw an awm a nih chuan forest ah report ngei ngei tur hi ka ti bur mai a nih chu. Sawi lo awm ve mai mai se hianin a tha hrim hrim a. Chu chu lo ino ti chhuak a nih pawhin hei home harh tlat a ni a tumah tina lo turin hei kan duh ber a ni tih kha. Ti lan ni se. Aw, a lawmawm khatiang rilru kha kan put a ngai khawp mai Mizo mipui te hian. Pui sawi lo nungcha te kan han that ngawt zel te hi a tul lem lo ve. Humhalh lamah hian kan lak tlan a ngai ni. Hlawkna tur pakhat a hralh sum atan tlak em em pawh a ni lo a. Aw. Mizo ina Eng emaw tualchher damdawi neuh neuh saphai hriak a tha, saphai siak te tih kha ti tih vel leh tunlaia ru eh rannung seh damdawi rusa tih vel tiang den then te leh eng emaw a vun hralh hisapa lo tina duh te pawh khan awm thei a, chung te pawh chu a rem lo va, a forest act hnuaiah hianin Schedule one part 2 hnuaiah hian humhalh tlat hi a ni hrim hrim mai a. Chuvang chuanin tihna hi kan rem ti lo a, tina emaw lo that emaw lo hliam palh emaw an awm a kan hria anih chuanin forest ah hian report ngei ngei case hi awp tir ngei hi kan duh dawn tih kha mipuia pawh hi ka inhriat tir dan nia. Aw a va tha em. E chuan a hmeichhia hmu hmasa ber tu te kha a number i nei mial em? Nei a mahse khatiang a han kawm Chu a zak ang tunah hian an lo an kal a, ka nau ka fate ho in an ri huai lawk dawn a. E, a nih tak chu, a nih chuan a ni tak chu kawm lo ta mai lam kha hre chiang tuin awm tho a. Aw, kan hmu chiang ngei a, nimin a hmu tawh te pawh kan hruai nawlh mai a, kan ri kual a, awmna chu lo san ve deuh det a. An an hmu mai lo va, mahse zawng rawh u a thil dawlh kha a lian a, A duh tawkin duh awlsam takin a che zung zung thei dawn lo hnai vai khan a awm tho ang eh zawng ro ka ti a. Chuan ka tih tang rei lo te ah chhakah chuan a lo awm ngei a. Chuan a han keu awk zau deuh an ti fai deuh a. Te han ri deuh vut vut a han tal chiam a chi ai deuh te pawh kha kan hlau ve a han tih thla bar viau te kha hlauh awm a. A ti chiam lo ula thlalak theih dan ah khan la ula. Eng khan eh a ti ral ti lo zawngin eng khan awm mai mai rawh se ka ti deuh a chu. Aw eh a nih chu in ti tha ka van ti em aw. Khatiang khawtin hian kan khatiang rilru kha kan put a ngai tak tawh tak meuh meuh a ni. Forest kan puihna te pawh ni ve zel a maw tih hi Forest Department. Nia. Nia hei Forest ho hi kumin hi an fel khawp mai a, RO hi Pu HL Engmawi a nia. Mahni khan high school a lo kal a, thingphun chungchang vel ah leh hemi Green Mizoram Day Awareness Campaign Vel hi rawn neih kan duh a, in school remchang em a rawn ti a, ka inbe pawp ta sa sa te tang khan an thawh ho mai tha chho riau a. Chu te chu an concern lam a nih bawk avangin ka an phone nghal vut a tukinah khan. Chung ho te nen chuan ti hian hei kan thawk ho tha ang reng khawp mai forest lam te pawh hi ti hian kan pui a. Tin an ni pawh hi a thing lam emaw nungcha lam a ni emaw forest Act kalh zawng leh a thingtlang in tibuai chuang si lo a, hei u chuak deuh a thil rannung sawisak leh thil tul lem lo kut hlei thil ang chi te hi a tha dawn lo a, chungah te pawh chuan kan tangtlang zel dawn hi kan tia. Aw, a va Chuan hei forest lam an fel a maw zang a rawn lang phei nghal vak mai a, ho nen chuan kan kal a. Aw. Chuan hma kan la ho. Tin, Bualpui Branch yma hi 27 vel atang khan Lungcha humhalh hi kan la na khawp mai a. Aw. Lawman Mizoram pumah pakhat te pawh an lo la tawh a. Chawng vel te vang chuan yma leh VC khawtlang hruaitute rilruah chuan taka humhalh kha a lian nghal em em a ni tih te pawh kan sawi tel mai mai ni chu. Aw, a van lawmawm em. Ka tiang kha ni e, ka sawi tawh ang khan ka vei thin a, nungcha pawi sawi lo te, thah ngawt zel mai te, ram ngaw tih che reu zawnga kan eizawnna lam nen kaihhnawih si lo a pawng tih che reu ngawt te, heng te hi a vei awm tawh khawp mai Mizo mipui te kan thang harh zel ni pawn a lang a lawmawm ka ti. Nia, a lawmawm khawp mai. Aw, aw ka lawm tak meuh meuh hun tha min pe a, inkawmna hun te min lo siam sak a. Aw, ka inkawm zel dawn nia. Awle awle. Aw.